Hei le vawiin chu kan nufa thumin second hand store ah kan zu kal ve a, a hlimawm khawp mai. A chhungte hi a thianghlim tawp a ni. Hmasa berah chuan heng placemat an tih ang hi kan la ve phawt a. Puanthan awmna lamah kan kal leh nghal a puanthan te hi mi ina an rawn neih vek a ni a a then te chu puan them te reuh te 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 a ni a a iat a zirin a man te hi an lo chhiar ve tawp a ni tam lutuk chu an nei ngai lo va amaherawh chu kan duh zawng kan hmu fuh a nih chuan a man te hi puanthan dawr pangngai. Nena teh khin chuan a tlawm duai a, a man hla thei khawp mai. Hei hi iat nga dawn a ni a cheng sarih leh sen 25 tuna mi pawh hi tha lutuk hei pawh hi nem thap chi hmanna tur ka hriat loh pawn nghawng bah a hman atan tal a tangkai ang ka ti a ka la ta one dollar a nih chu ka lawm khawp mai. Zawng te lo awm ve a. A then te hi chu puan than chhah chi sofa leh lukham kawr a an siam ang chi te kha an niin ka hria. Helai hi chu nepnawi chi hrang hrang dahna beads te ribbon te la te a awm ve thin a tlawm deuhin lei tur a awm ve thin a ni kan lo chhe ko a vawiin chu kan kal tlai deuh hlek a an khar dawn tep a nia a vaia kan sen zat chu dollar 18 leh sen 50 a nih chu. Fanu naupang zawk pawh a lo muhil der mai. Tichuan in kan thlen ve leh a chiang zawka kan lo en tlan theih nan ka rawn hmuh leh cheu a ni. He puan pawl dang hi naupang kawr atan thui lak a tih chi viau in ka ring a. Iat khat a ni a, dollar khat leh cent 50. He puan hmul hi one dollar ka duh lutuk tawp a ni hei hi. Chuan he puan hi a mawi lutuk a thana hi a tle reuh a maw iat thum tep a ni a five dollar a nih chu. Hei pawh hi satin puan than niin ka hria a puan than that chi iat nga tep a ni a tawpna chuan heng kawr cheimawina tur bik chi a package kha ka han hawng a a chhungah 12 lai a lo awm a a original price hian en ila pakhatah cheng khat dawn tep a nia maw. A vaia one dollar a han lei chu a man khawp mai. Vawiin chu thil tha tak tak ka va hmu fuh a, tangkai taka ka hman ngei ka beisei. Chuan min lo thlir sak avangin ka lawm e.